Thlamuanna Crusade inkhawm vawi sarihna kan lo tan dawn tawh ang a, Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm 39 chang sarih atanga chang 12 lo ngaithla hmasa ila. I thlarau hnen ata hi khawiah nge ka kal ang? I hma ata hi khawiah nge ka tlan bo vang? Vanah han lawn ila, chutah chuan i awm si a. Seol-ah mutna siam ila, ngai teh, chutah chuan i awm bawk si a. Zingthla zarin Tuifinriat tawp daihah va awm ila, chutah pawh chuan i kutin mi hruai anga, i kut ding lamin mi chelh dawn si a. Thimin mi khuh bo tlat se, ka vela eng hi zan thim ni se ti mah ila, thim pawhin i lakah chuan engmah a hliah lo va, zan hi chhun angin a eng zawk a ni. I tan chuan thim leh eng hi Thuhmun reng a ni. Chanchin Tha Johana ziak bung 14 chang rukna Pathian thu lo ngaithla chhunzawm ang. Isuan a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo. Lalpan a thu thianghlim kan han chhiar tak te hi kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang. Chungnung ber Lalpa duh tak min hmangaihtu, Saltang chhuah tu team buatsaih, Thlamuanna Crusade hun tawp lam kan lo thleng ta a, a zan sarihna kan hman chhoh mek lai hian Kan hnenah a tharin awm la, he crusade chhimtu zawng zawng te hnenah i thil tih theihna a takin rawn thlen tir ang che. Chumi atan chuan Lalpa, kan inkhawmna a chanvo nei tur, zaia i rawngbâwl tur te, kan inkhawm ṭantu te, thupuangtu te, leh nangma thuchah sawitu tur Upa Ke Zoremsanga te an zavai hian hriak thar rawn thih la, i hmanrua ah rawn hmang ang che. Hei leh chen hi nangin min hruai tawh a, Lalpa Thlamuanna Crusade ah mi tam takin i malsawmna an chang ang tih kan ring a, a tir atanga i remruatna i kohhran ho atanga kan hmuh te, Kan thawpui min khawngaihtute, min tawngtaipuitute atanga kan dawnte kan thlir hian nangmah i che zel dawn a ni tih kan hria lawm thu kan hrilh che a. Kan inkhawm a bul atanga tawp thlengin min kaihruai ang che. Kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan rawn thlen e. Amen. Tunah chuan Thupuan Team Secretary Pu Silal Muansanga hnen atangin i lo ngaithla ang u. Thlamuanna Crusade a hmawr kan lo bawk teuh tawh khawp mai a, zaninah a zan sarihna a zan hnuhnung ber dawttu kan lo thleng leh ta der mai. Pathian hruaina ropui tak kan chanah Pathian hnenah lawmthu sawi zel ang u. Zaina kan program thlirtu zawng zawng zeh a tharin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk che u a ni. Kan Crusade program lo ngaihthlak chhunzawm ila. Zanin min hruaitu hi Upa Deng Hmingthanga a ni a, tantu Pu Zomuanpuia Bawitlung. Special item pahnih kan nei leh ang a, Solo nula Lalrempui Hnamte RPE leh Trio Pi Hmangaihzuali, Pi Rinhlunchhungi, Tlangval Sailokima te hnen atangin kan ngaithla ang a, an in kan sawmna te min rawn tih hlawhtlin sak dawn a, an chungah lawmthu kan sawi a ni. Zainah Pathian Thuchah Upa Ke Zoremsanga hnen atangin kan ngaithla ang. Naktuk zan program lo ngaihthlak chhunzawm leh ila. Chairman Upa Van Romawia, Tantu Pu B Malsawma. Special item pahnih, solo pahnih kan beisei leh anga Nula H Lalremruati Maruati leh Tlangval Lalzarmawia Zadeng. Naktu zanah Pathian thuchah Team Speaker Upa Deng Hming Thanga hnen atangin kan ngaithla ang. Naktuk zan a tawp ber zan a ni tawh a, thlirtute pawh min lo thlir sak leh ngei turin kan insawm a ni. Kan inkhawm tantu Pu. Zomuanpuia Bawitlung i lo sawm ang u. Pathian thu i lo ngaithla ang. Exodus bung 15 chang 26 te chauh hi kan chhiar ange. Lalpa i Pathian aw hi ngun taka i ngaihthlak a, a mit hmuh a tha a tih zawng te i tih a, a thil pek i ngaihsan a, a thuruat zawng zawng te i pawm chuan Aigupta mite chunga hri ka len tir tak ang te kha i chungah ka len i chungah reng reng ka len tir lovang kei Lalpa a ti damtu che ka nih hi a ti a, a thu kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kun tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zaninah nangmah biakna hun tha tak mai min siam sak a, i hnenah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. He kan crusade Lalpa hi nangman i hmang mek a, i ropuina puan chhuah nan zaninah pawhin i hman leh dawn avangin lawmthu kan sawi a. Tin, kan thusawitu hmang pawn Lalpa i ropuina puan chhuah nan i hmang leh dawn a zaninah pawh hian a thlirtute zawng zawng leh a ngaithlatute tan malsawmna lo ni se kan duh a, i ropuina rawn tarlang zel ang che. Kan inkhawm a bul atanga tawp thlenga min kaihruai tur leh Chumi hnu pawh min awmpui zel turin kan Lalpa Isua Krista hmingin lawm thusawi chuin ka rawn dil e. Amen. Kan inkhawm zui zel dan tur tiang hi ni sela, nula Lalrempuii Hnamte RP Pathian fakna hla sa turin Ka sawm ang a, ani ka sawma hun a rawn hman zawh hian kan thuhriltu Upa Kezo Remsanga kan sawm ve leh ang a, ani hian trio zai tur kan neih te a rawn sawm bakah kan inkhawm pawh a tawp thlengin a rawn vawng zui tawh dawn a ni. Le tunah nula Lalrempuii Hnamte, RP, i lo sawm ang u. He thu hi darh vel se, mihring awmna pianga, mihring rilru chhunga, mi lungngaite hnena Kristian tinin lawmin Puang dar zau zel sela thlamuan tu a lo thleng. Zan thim chu kan pel ta, kan tan khua a var ta, khawvel rilru hlauhawm a bo lungngaihna kha. Ral tiang tlang mawi taka ni eng lo chhuak angin thlamuan tu a lo thleng. Thlamuan tu a lo thleng, thlamuan tu a lo thleng. Vala thlarau thianghlim pa in pe ka tiam kha mihring awmna pianga lo dar zau zel sela thlamuan tu a lo thleng. chhuak sela, van mi thianghlim angin lei mite an awm ang. Hmangaih tawp nei lo hla a reh tawh lo vang a, thlamuan thu a lo thleng. Thlamuan tu a lo thleng, thlamuan tu a lo thleng. Vana thlarau thianghlim pa in pek a tiang kha. Mihring awmna pianga lo dar zau zel sila thlamuan thu a lo thleng. Thlamuan tu a lo thleng. Nula Lalrempui Namte chungah lawmthu kan sawi a, ani hi hun hrangah rawngbawlna hrang hrangah te kan lo zin ho thin tawh a, tun tumah team rawngbawlna min rawn tawiawm thei hi kan lawm tak meuh meuh a ni. Kan sawi tawh ang khan tunah chuan kan thusawitu tur Upa Kezo Remsanga kan sawm tawh ang a, special item kan la neih pawh anin a rawn sawm tawh ang a, tin kan inkhawm pawh a tawp thlengin a rawn vawng zui tawh dawn a ni. I lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim lo ngaihthlak chhunzawm ila, hmun thum a mi chhiar ka duh a, a hmasa berah chuan Hagaia bung khat chang nga atanga chang sarih kan ngaithla ang a, Jeremia bung 17 chang 21 ah kan ngaihthlak chhunzawm ang a, Chanchin tha Johana ziak bung li chang 13 leh 14 kan ngaithla leh dawn a ni. Hagaia bung khat chang nga atangin tunah zawng sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, In kawng te chu chhut ngun rawh u, tam tak in chinga tlem te in seng si, In eia in tlai si lo, in ina in kham si lo, in sina in lum chuang si lo, in hlawhfa chuan ip pawpa thlak atan mai a hlawh a ni. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, In kawng te chu chhut ngun rawh u. Jeremia bung 17 chang 21 ah, Lalpa chuan heti hian a ti e, In nun hi fimkhur pui hle teh u, in nun hi fimkhur pui hle teh u. Chanchin tha Johana ziak bungli chang 13 leh 14. Tin Isuan a chhang a, a hnenah, Tu pawh he tui in apiang an tui hal leh ang. Tu pawh an hnena ka pek tur tui in apiang erawh chu kumkhuain an tui hal lovang. Keiin an hnena tui ka pek tur chu an kawchhungah tui hna a lo awm ang a, chatuana nun thlengin a chik chho ang, a ti a. Lalpan a thu thianghlim kan han chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmah kunin tawngtai ang u. Lalpa, khawvelin hun khirh tak mai a hmachhawn laiin i mite tan hun remchang min la siamsak zel hi ropui kan ti a. Saltang chhuahte team te kal tlanga Crusade kan han hmang thei hi Lalpa, kan va lawm teh lul em, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Zaninah nang kan hnenah i awm a ni tih kan hria a. Nangina min thlamuanna kan mamawh a, a sawituin ka sawi chhuak thiam lo a nih pawhin nangman khawngaih takin kan thute min um zui sak a, a ngaithlatu tana thlamuanpui awm a lo nih theihna turin mal min sawm sak ang che. Kan inkhawm kal mek nangin min ho zel avangin lawmthu kan hrilh che a, a tawp thlengin nang kan zingah lo vei lo vei leh ang che. Heng hi Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Tunah chuan Pathian fakna hla sa turin Pi Hmangaihzuali leh a thiante i lo sawm ang u. Kan lawm e Isu, min hmangaihna avang hianin. Kan lawm e Isu, kan ta ni tuarna avangin. Boralna lawng a pil mai tur min chhandam avangin kan lawm e Lal Isu. Pi Hmangaihzuali leh a thiante hla mawi tak mai min rawn ngaihthlak tir avangin kan lawm hle a. Lalisuan hnenah hian lawm thu sawi mawlh mawlh tur kan ni tih hlain a rawn puang a, ropui hle a ni. Awle, hei zaninah helai hmuna kan ding thei hi ka lawm hle mai a. Helai hmuna min dintir theitu Pathian chungah lawmthu ka sawi a. Tin, he hun hlu tak mai min petu Saltang chhuahtu team te chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a ni. Zanina kan thu ngaithlatute zawng zawng inzavaiin Lal Isua Krista hmingin duhsakna chibai ka buk cheu a. Kan hun khirh tak karah hian hripui lakah pawh lo him zel turin duhsakna kan hlan bawk che u a ni. Awle hei kan hriat angin khawvel a buai a, hmun tin mai a him lo ti ila kan sawi sual awm lo ve. Helai pulpit ah ngei pawh hian positive a lawn a sin chu ti ila A then chu kan thaw rang nghal deuh mai in a rinawm a, he biakinah hian positive a lut a ni tih se kan buai khawpin a rinawm hlauhthawnna in kan khat nghal awm e. Chu ang karah chuan Saltang chhuahtu team ten he programme pawimawh tak mai, tha leh hlu em em mai, Thlamuanna Crusade an han buatsaih thei hi lawmawm ka ti tak zet zet a ni. Kan sawi ang khan news han thlir ila, chanchin thar kan hmuhah chuan khawvel hmun tin mai hi mang angin kan awm emaw tih mai turin buaina hlir buaina hlir a ni mai a. Chutih lai karah chuan Lalisua ringtute amah zuitute hi kan nunah hian kan fimkhur em, kan kawng zawh mek hi kan chhut ngun em tih inzawt chungin Kan kawng zawh lai kan chhut ngun em tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaihtuah ho dawn a ni. Kan fimkhur loh leh kan chhut ngun loh thin avangin kan thla a muang thei lo va, mang anna-in min tlak buak thin chung ngaihtuah chung chuan ngaithla turin kan insawm a ni. Unau deuh khawvel mihring zawng zawng lo piang chhuak tawh te, Tin, ransa leh sava thing tinreng te hian kan mamawh tlan theuha chu thlamuanna a ni. Englai maha thlamuanna nei ngai lo chu mi vanduai leh khawngaihthlak an ni ang. Chuvang chuan thlamuanna zawngin kan phe suau suau a ni ber mai a. Engatinge lehkha kan zir a, engatinge office-ah kan kal a hna kan thawh a, kan sum dawn kan tih chuan chung ang kan tih zawh hnu, kan zir zawh hnu leh kan thawh chhuah te lo awm anga chutah chuan kan thla muang ve deuh ang a tih beiseiin kan hma lam kan thlir thin a ni a. Mahse unau te u kan thla muang ta chuang em le? Thlamuanna tak chu kan nei ta chuang em? Kan zawnna kawngah hian chhut ngun lo leh chhut dik loh kan nei aniang a. A ni lo lamah kan zawnna thin avang hian eng anga nasa leh thawk rimin zawng thin mai la tawpah chuan mang angin thlaphangin kan awm leh mai thin. Heng zawng zawng hi kan ngaihtuah chian a ngai khawp mai. Kan Pathian thu ngaihthlak tak Hagaia bung khatah khan kan hmu a. Zawlnei Hagaia chuan Israel fate kawng zawh dik lo leh Chhungun lo chu vei hle a ni tih kan hmu a ni. In leh lo tha pui pui an din a, ei leh in an hniang hnar a. Kawng engkimah chutih laiin anmahni an nuamsak em em laiin Pathian an ngaihsak lo va. Biakin ni se luah lumtu awm lovin a ram titih a, khawvel thilah hma an sawn viau laiin Thlarau nunah leh sakhaw lamah chuan an ruak hle a ni tih kan hmu a ni. Chungah chuan mirinawm leh midik ten chawimawi an hlawh lo va, hmusit tin an awm zawk a. Misual leh thil ti thei, thil dik lo ti thin ten. Hamthatna an dawng a, chawimawiin an awm. Chu chu a hrethiam lo Hagai hian engatinge Lalpa i ngawih reng le? a tiin a zawt hial a ni. Chutah chuan Lalpa'n engtin nge chhan mi felte chawimawi an awm hunah chuan heng misualte hian an chhiatna kawng an la zawh dawn, kawng dik lo an zawh hi nakinah chuan an la tel dawn a ni, a ti a ni. Unaute Wenny-a pawh hian hei la dik thui khawp ang a ti rawh u. Tah chuan Hagaian chiang fel fawlin, chang fel fawlin, In kawng te chu chhun ngun rawh u, tiin a zilh hau ta a. Tam takin thawk chhuak a mahse, khawl khawm in hlei hlei thei si lo, in in leh lo tha pui pui te chu in hlim pui tak tak thei bawk si lo. Nawmsak in tumna lamah hreawmna mai a lo chhuak zel a ni. Chuvangin in ti hmasak ber tur chu Lalpa ngaihsak a ni a, amah pawla biakin dina inthawi ta hlan a ni tiin a rawn hrilh ta a. Chu nun thar in neihnaah chuan Lalpa hremna chu kan pumpelh thei dawn a ni tiin Hagaia hi rawn au chhuak a ni. Chutah chuan a thu an awi a, biakin an sa kan hria. Tuarna chuan pumpelh ta a ni. Awle unaute u, Hagaia hun lai Israel mipuite, Israel fate awm dan hi kan tunlai dinhmun nen hian a khaikhin thei awm e. Kan tunlai dinhmunah pawh kan in leh lo te chu nuam ta khawp mai. Kan awmna hmun pawh nuam ei leh inah pawh Pathian khawngaihna zarah vawiin ni thlengin chhuan chham kan la awm lo te. A va lawmawm tak em? Lawmthu kan sawi a tul khawp mai. Mahse chuti lai chuan Lalpa hi kan ngaihsak em? Pathian lam kan hawi em tih erawh chu kan inenchian a ngai khawp mai. Kan ram dinhmun kan hria a hretute vek kan ni. A nihna takah chuan kan hawina lam apiangah hian a mang an thlak emaw tih turin tun ah phei chuan a thawi pik thlak tak tak a ni. Ramri-ah kan buai a, kan hria vek a. Hripui leng ni se nep lam a pan hlei thei bawk si lo. Intodelh lo hnam kan nih bakah hnam dang hian min hmu si te mi aw tih turin kan awm reng mai te hi. Vawiinne hian Lalpa kan au hmasak ber, Lalpa kan dah hmasak ber a ngai thlamuanna nei tur chuan mahse mahni leh mahni kan inchawi mawi a, a pawi a nia. Mahni leh mahni kan inchawi mawi kan hotute pawh hian Lalpa au hmasak aiin kan hotu chumi kan chumi zahawm tak tih hian bul kan han tan a. Unaute hi kan kalsan a ngai. Lal Isuan engtin nge tih Johana bunga chang 44 kan en chuan engtin nge sawi. Nangni inchawi mawi tawn lawm te u engtin nge in rin thei ang a ti mai. Lal Isua hian a ngaisang lo khawp mai. Nangni in chawimawi tawn lawm te u engtin nge in rin thei ang? Chuvang chuan kan chawimawi hmasak tura chu Lalpa a ni. Pakhatna Lalpa kan dah chuan heng kan harsatna zawng zawng hianin min sut kian sak ang. Vawiin hmachhuan tur dang kan nei lo, Lalpa chu kan hmachhuan tur a ni. Unaute u, chanchin tha avangin kan ding chhuak a. Tirhkoh Paula'n, Hmanah chuan mi rengin ni lo a, tunah erawh chuan Pathian mite in lo nih tak hi a tih angin chanchin tha avangin thil tam tak malsawmna kan dawng a, kum za chuang zet mai chanchin tha kan lo nunpui ve ta, a va ropui em? Thlarau leh tisa nasa takin hma kan sawn a. Milula hnam inti thina chu Hallelujah Chorus kan rem thei ta a. Chu mai chu ni lo, hmana ramhuai hnena kan inthawina hmunah biakin a lo ding a, Pathian fakin a chhungah kan la mup mup a. A ropui lutuk ram lam leh in lama thang chhuah tum a phe phe thin buai thin a kha. Kalvari tlangah Lal Isua Kristan thang min lo chhuahsak ta a. Chumi avang chuan a te ber atanga lian ber thlengin Lalpa kan cho chawi mawi thei a, van Lalfa nihna kan lo chang ta, a ropui lutuk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu dinhmunah chuan Lalpan min hlangkai, Hallelujah Amen, kan lo pe thei ta a ni. Chuti mek lai erawh chuan ringtute hi kan thla muang tak tak em? Tun huna kan awm danah hian kan thla muang a va muang si lo em ti rawh u. Enge maw hlekah kan thaw rang nghal a, kan hlauthawng em em zel a. Lawmna leh hlimna thuruk nei thei lo kan ni fo mai. Kan kawng zawh lai hi kan chhun ngun lo aniang a, kan fimkhur tawk lo aniang a. Vawiin nia ringtu thenkhat hi chu e kawng bo mek te pawh hi kan ang a ni ti rawh u. Kawng bo mek kan nih hi a ni lo lamah thlamuanna kan zawng ngar ngar a, a awmna tak lam pan si lovin kan tui hal a reh thei hlawl lo a nih hi. Kawng bo kal ngaihna hre lo kan ni ta mai a va pawi tak em ti rawh u. Kawng bo chuan tia lo unau te u an kal chak tulh tulh a, an bo thuk tulh tulh a. A rei hnuah phei chuan rinthu a tam tulh tulh a, chu chuan a thuk zawkah a bopui tual tual zel an ti. Chutiang chiah chuan Krista neihna tak nei si lo, nun tak nei lo Pathian thu nena inrem lo leh thutak pawh lovin kan kal vak vak a, Thenkhat kan hmuh ro a, a tawpah chuan keimahni innahsanna kal chaknaah kan kal a, unaute u rinthuin kan kal nasa lutuk a. Chuvang chuan tunlai hunah phei chuan thlaphanna tur mang anna tur a lo tam a, a tawpah kan mang anga kan thla phang leh thin a nih hi. I kawng zawh lai kha chhun ngun rawh, a ni lo lamah kal suh, i tui hai la reh ngai lo vang. An ti alawm, tuipui tuipuia zin mite hi tuihala thi hnem ber te an ni an ti. An tuipai an in zo va, an tuihala reh si lo va, tuifinriat tui al an in lo thei lo a, an in a, an in zel a, an tuihala zual zel a, a tawpah chuan tuihalin an thi leh mai thin. Chutiang ang chiah chuan kan tuihal rehna, kan thlamuanna tur nia kan rin sumah te kan tlan a. Duh tawk a lo awm thei si lo, a tawpah chuan sum duh avangin kan ral leh nge nge thin, chutah chuan kan tawp leh nge nge thin a pui a ni. Mipat hmeichhia ta te kan tlan a ti rawh u, hlimna tur emaw kan ti a, mahse buaina chauh kan um chhuak a. Unau deuh hei chhinchhiang, mipat hmeichhiatna thianghlim, Invawng thianghlim, thianghlim taka fihlim, nupui pasal nei an inchhir ngai lo. Mipat hmeichhiatna hmang khawlo nasa piang inchhir lo an awm ngai lo. Chu chu lawm Jeremiah a kan chhiar takah khan, In nun hi fimkhur pui hle teh u, Lalpan a ti tih hi i chhinchhiah ngun teh ang u a, vawiin i hre thar leh teh ang u. Zu leh damdawiah te, ruihtheih thilah te kan tlan a, hlimna awm dawn emaw, thlamuanna awm dawn emaw kan ti a, zu chak bawkin kan thi a, damdawi ruih chakin kan chat thla leh mai thin, a pawi lutuk. Nihna leh dinhmun sang kan khel a tam tak chuan khua hmu mang lo khawpin kan rui chilh a, min tantu te chu kan hmu he vek a, a pawi lutuk. Tunah deuh dinhmun eng ang sangah pawh mai leh Lal Isua Krista nen an ilo chuan min hnuk thla leh tho tho. Eng anga dinhmunah pawh awm thin mah ila e, amah nena kan kal loh chuan lungngaihna mai a lo thleng thin. Sawi tur a tam hle mai, a sei dawn i duh tawk mai ang. Heng zawng zawng hi Setana dawi bur, kan kawng zawh lai chhut ngun lo tur leh fimkhur lo tura min bumna a ni tih kan hriatthiam a pawimawh khawp mai. A tawpah ṭahna min thlen leh ṭhin, kan kalsan a va ṭul teh lul em? Unau deuh hei hi chhinchhiah teh ang. Eden a Eden bawhchhiat ni aṭang khan mihring thinlungah hian pindan ruak engmahina a tihhlim ve thei tak tak lo a awm tlat a. Chu pindan ruak chu khawharna pindan, mahni hmasialna, duhamna leh Lungawi theih lohna pindan a ni. Khawvel mawina zawng zawng leh rosum leh pai zawng zawng hi nei mah sela duh tawk a awm thei lo va. Chu pindan chhunga mite chu an lungawi tak tak thei ngai lo. Sumin sum leh paiin retheihna a um bo thei e. Thiamna leh finna ten mawlna a um bo thei. Mahse mihring lungawina a ti reh thei chuang si lo. Chu thinlunga chu Adama thinlung, sual kai dum, Pathian tlan bosanna thinlung a nih miau avangin khawvel thilin a luah a, khawvel thil a kawchhunga awm pawhin a thlamuanpui tak tak thei ngai lo a ni. A bak a duh zel. Chu chu mitin hian chu thinlunga chu kan kawl vek mai a, a hnawhkhahna tur kan zawng theuh a. Unau chu pindan kan kawl vek a chu Adama bawhchhiat hma Lalpa Lalpa nen an inpawl lai chuan Pathian thuin a luah thin avangin thlamuanna tak tak thinlung a nei thin a ni. Chu Pathian thu chuan a luah leh chauhin thlamuanna an hmu thin. Vawiin chu chu kan chhinchhiah pawimawh hle mai. Chuvangin Lal Isua nen a luah chi, Lal Isua pindan tur a chenna tur a ni a. Tah chuan kan thlamuanna famkim chu a lo thleng dawn a ni. Thil dang lo luah tir tum phet chi a ni lova, thlamuanna nei tur chuan Lal Isua nena kan luah, Lal Isua kan sawm luh a ngai a. Heta thlamuanna tia hi thlamuanna Bible-in a sawi Lal Isua'n min hrilh a hi a tawng bul lamah Greek tawngah chuan eirene tih a ni an ti a, mithiam ten chu chu tawngkam khatin a sawi fiah zo lo a, thlamuanna tih a kawk a, inremna tih a kawk bawk a ni. Chuvang chuan chu thinlung ruaka chu Lal Isua Krista nen inrem sela, Lal Isua Krista tan hmun kian ila, chutah chuan thlamuanna chu a lo thleng dawn a ni. Chu pindan ruak chu Lal Isua nen lo inrem rawh se, Lal Isua lal ber rawh se. Thil dang nena ruah rem lo, rem leh rem lovin thil dang nen kan ruah pawlh a, kan luah ṭawm tir luih luih ṭhin avangin kan buai leh ṭhin a ni. Kan kawng zawh lai hi chhun ngun ang u, i fimkhur ang u. Lalpa chuan i innghat tlat ang u. Chu chu lawm Johana bung thum chang 14 leh 13 leh 14 kan chhiar takah khan amah Lal Isua ngeiin he tui, he tui a tih khawvel tui a sawi na a ni a, in apiang an tui hal leh ang. Tu pawh an hnena ka pek tur tui, Lal Isua hnen atanga tui lo chhuak Tui nung lui chik chho a in apiang erawh chu kum khuain an tui hal, an thlaphang, an mang ang ngai lovang a tia chu a lo ni ta a ni. Unaute vawinia hian natna te dam lohna avang tea thlaphang kan awm em? Lal Isua i pan ang aw damna a ni. Isaia bung 53 chang li atanga chang ruk kan en chuan Lal Isua avanga kan chan that zia kan hmu a, thil lo la awm tur a sawi lova thil ni tawh zel min kawhhmuh a ni. Kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vualte tihdamin kan awm ta, a va ropui em! Lal Isua vuakna vualte tihdam kan ni tawh a nih chu, a ropui lutuk, Lalpa chu fakin awm rawh se. A vuakna vual hi unautu kan damna a lo ni chiang khawp mai a, mithiamten an chhutnaah chuan encyclopedia pakhatah Lal Isua'n kan sualte avanga vuakna a tuarna vual a kha hmun 39 a ni an ti. Bible leh NIV Bible ina natna a sawi zawng zawng hi 39 chiah a ni bawk a. Chuvang chuan sawi buai tur a awm lo. Natna tinreng tana damna chu Lal Isua vuakna vual a lo ni ta a. Chuvang chuan kan thlamuanna tur leh kan damna tura chu Lal Isua a ni. Chu chu kan pan a va pawimawh tehlul em phat rual loin a chiang a, pan rawh Lal Isua hnenah damna a awm. Vawinia kan thil nei leh kan dinhmun ten min lo ti thlamuang palh a nia nge a rei lo lutuk. Unau hei hre chiang ang. Manga an tak tak a thla phan tak tak chuan maw tawngtaina Lal Isua hnena inkawl tir hi a hlu ber. Lal Isua hnena inkawl tir hi a hlu ber. Thil pek inpek te a lawmawm, thlamuanna thu infah te, ingaihthlak te, inhrilh te lawmawm lutuk. Mahse, ka tawngtai pui che a nia aw, i tan kan lo tawngtai e tih tluk a hlu hi a awm reng reng lo. A tak a tawngtu nge ka lo ni ve ta reng mai ka hre chiangin ka hria. A ropui lutuk min tawngtai puina hi. Zing tawngtai kan han khaih lak te kha pawi ka lo ti vawng vawng. Lal Isua hma min dinpuitu te an neih thin avangin tin kan rawngbawlpui ten kan tawngtai pui che ania aw an tih hian ka thla muang vang vang thin. A ropui lutuk. Chuvang chuan a a thuk lutuk a ka sawi fiah thiam lo. Tawngtaina tluk a thlamuanpui a awm lo, Lal Isua hma indinpui tluk a thlamuanpui a awm lo kan ti tawp mai ange a bak ka sawi fiah thiam lo. Tunah i theih lai hian kan theih lai hian Bible keu la tawngtai rawh. Biakina kan inkhawm thei lo nih pawn inchhungah Lalpa pawl ila tah chuan thlamuanna tak tak chu a lo thleng ang. Lal Isua Krista thinlung takin nei la tah chuan thlamuanna a lo thleng ang. A tawp berah chuan ti hian ka ngaihtuah thin. Ringtu kal hmasa te an chanchin kan han chhiar a kan han thlir chuan Pathian leh mihring tan an hlu tawlh tawlh a, rinna an famkim tawlh tawlh a, mi tam takin an dan an dampui a, an thlamuanpui em em mai a ni. Bible-ah kan hmu. Bible-ah khan an en la, heng hian chanchin hi ngaihnawm tak tak chhiar tur a tam mai. Awle unaute u, tunlai ringtute hi kan ni ta zel lo deuh em le? A rei tual tual a, kan hman tlak lo tual tual fo mai. Ka da tih tawngkam te kan hmang ta mai mai a ti rawh u, a pawi a nia. A rei tul tul a hman tlak tulh tulh zawk awm, mahse kan hman tlak loh tulh tulh mai. Kan inenchian a va ngai em, kan kawng zawh kan chhun ngun a va ngai em, kan fimkhur a va ngai tehlul em. Goa ah khuan an ti alawm. Bazar pakhat Mapusa bazar a awm a, chutah chuan tunhma Portuguese ho awmna a ni bawk a, thil hlui pui pui man to tak takin an zuar a ni. Chung bazar zingah chuan pawisa dawr a awm ve mauh mai a, chu pawisa dawrah chuan pawisa hlui an zuar a. Chutah chuan pawisa hlui naia nga hi cheng zain an zuar a ni, cheng za man a ni tawh. Tunah phei chuan chu ai chuan a to leh zual tawh mai thei. A rei tawlh tawlh a, a to tawlh tulh a nih chu. Sapin old is gold an lo tih angin a hlui poh leh a hlu a, A to a ni awm e. Chu chu lawm unau te u, Krista thisen hi a rei tawh lutuk a. Krista thisen hi hmanah kan tan a chhuak a ni tawh a, rei tawlh tawlh a, a hlu tawlh tawlh a ni tih kan hria a nih hi. A hlu tawlh tawlh, kan tan hian a hlu tawlh tawlh. Chutiang chuan Krista ringtute Lal Isua thisen a silfai te hi e, kan hlu tawlh tawlh a, kan thlamuanpui awm tawlh tawlh tur a ni dawn lawm i. Naia nga mai mai cheng zaman a nih theih chuan Lal Isua Krista thisen a silfai. Amah ringtu leh hnungzuitute chu kan hlu tawlh tawlh anga midang tana thlamuanna kan ni tawlh tawlh tur a ni. Mahse unau deuh kan kawng zawh lai kan chhun ngun loh avang leh kan fimkhur loh thin avang hian Setana bumin kan awm leh mai thin. Lal Isua panila hlut zual zelna a lo thleng anga, thlamuan zial zelna kan hmu anga, Lal Isua min pek tuinung lui chu ngei chu in ila, chutah chuan damna a awm. Lal Isua'n tuinung lui min pek hi khawvelin min pek angin min pe ve lo. Khawvelin thil kan inpek chuan a petu hnenah awm tawh lo va, pek a hnenah awm tawh zawk thin. Mahse Lal Isua'n tuinung lui min pek hi chu e, amahah chuan a la awm reng a, ama tel loin engmah kan ti thei lo va, Lal Isua nen chuan engkim a ropui kan tih theihna turin amah chu kan hnenah a awm a tul thin a ni. Chuvang chuan amah atangin thlamuanna kan hmu ang a, amah kan awm chuan anin min hruai ang. Vawiinniah hian i thla muang lo em Lal Isua lo pan rawh. Lal Isua'n thlamuanna a pe ang che. Mahse chutah chuan i kawng zawh lai kha chhun ngun rawh, kan kawng zawh lai hi chhun ngun ila, Kan kawng zawhna hian i fimkhur ang u tiin vawiin China hian kan han inchah thar leh a ni. Lalpana thute kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle tunah chuan kan za in ding ila malsawmna inkawl tirin kan hun kan ti tawp dawn nia. Lalber chatuana awm hmuh theih loh, hneh theih loh, engkim chunga thuneitu a ni. Amah chauh chu chawimawi leh ropuiin awm sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim ti thei a malsawm sakna, awmpuina leh kaihhruaina duhawm tak chu in za hnenah tun atanga kumkhua in lo awm zel rawh se. Amen.